Nia kan chan damna te leh hun tha te avangin kan kan Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Amen. Amen. Hei Sunday School tur a ni a, kan zirlai bu hi kan thlir ho ang a. Hei hi vawinia kan zirlai tur atana rawn thlan chu a ni a. Sunday School a nih angin a tawpah sawi hona a awm dawn a. Kan thu kan zirlai khan kan zirlai te hi ngun takin ngaithla ila tin kan rilru khawih na lai te a awm chuan lo chhinchhiah ila nakinah sawi hona hunah tel ve kan tum theuh dawn nia tih kha ka insawm tak meuh meuh a ni. Vawinia kan zirlai tur hi mimal nun dah pawimawhna a ni a, mimal nun dah pawimawhna han tih chu kan zirlai ina a ziak dan hi mimal nun dah pawimawh a pawizia lampang kha kan zir tum zawk a ni dawn a. Chuvang chuan mahni mimal nun dah pawimawh a thatna leh a tulna lampang ai mah khanin a ziaktuina a ziah nei chu mimal nun dah pawimawh a pawizia te leh mimal nun dah pawimawh na hi Kristianna nen hian leh keini a bik takin Mizo te culture nen chuanin a inkalh tlat a ni tih kha min zirtir tum a ni a. Chuvang chuan ih kan zirlai khan min mimal nun dah pawimawhna hi vawiin nia ah kan do tur a ni. Ti zawng khan ih rilru neiin zir kan tum dawn nia tih kha ka han sawi hmasa duh a ni e. Aw le, Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Inchangthlan Marka bung sawm. Chang sawmli pathum atang linga hei hi kan kohhran ah motto pawh a ni ve bawk a, pawimawh hle mai i lo chhiar ang u. Nimahsela nangni zingah zawng chungtiang a ni lovang, tu pawh in zinga milian nei duh apiang chu min rawngbawltu ah a awm zawk tur a ni. Tu pawh in zinga hmasa ber ni duh apiang chu mi zawng zawng chhiahhlawh ah a awm bawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana a nun pe zawk turin a lo kal a ni si a. Tirhkohte thil tih bung li chang 32 atang lo chhiar nawm leh ang u. Tirhkohte thil tih bung li chang 32 atang lo chhiar ang. Tin, a ringtu mipuite chu rilru hmun khat leh ngaihtuah hmun khatin an awm a, an zinga pakhat mahin an sum neih ka ta bik a ni an ti lo, thil zawng zawng an inṭawm zawk ṭhin. Tin, tirhkohte chuan awihawm takin Lal Isua thaw leh thu an hriattir ṭhin a, an za chungah khawngaihna nasa tak a awm a, tin, an zingah pawh tlachham tumah an awm lo. Ram te, in te nei apiangin an hralh a, an thil hralh te chu a man an rawn keng a, tirhkoh te ke bulah an dah thin a, an chak khai daih tawk theuhin an sem theuh thin, an sem theuh thin a a ni a, tin pakhat hi ka lo belh ve ang a, hmun khat kawrin bung khat chang sawm. Tin, unaute u in zahin thuhmun in sawi a, in zinga inthenna reng a awm lohna turin rilru hmun khat leh ngaihtuahna hmun khata fel taka inzawm tlat zawkna turin in inzawm tlat zawkna turin kan Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen a che u. Rilru hmun khat leh ngaihtuahna hmun khata fel taka in inzawm tlat zawk ni turin kan Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen a che u. A Thu Thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan zirlaiah i lut thla mawp mawp mai ang u. Mihringte hi mahni ngawta khawsa tura siam kan ni lova, nung ho tura siam kan ni. Chuti mek lai erawh chuan khawvel lo danglam zelah mahni chauh indah pawimawhna rilru a lo lian a, midang ngaichang lo leh rinchhan lo zawnga nun hman tum nun hman tum an lo pung chho tial tial niin a lang. Chungtiang khawvelah hian engtia nung tur nge kan ni tih ngaihtuah nawn leh a, ringtu huho nun tum nun tun din thar hi thil tul tak a ni. Introduction pawimawh hle mai. He khawvelah hian mahni mimal indah pawimawhna a hluar em em mai a. Chuvang chuan he nun hi Kristian nun nen hian a inmil reng em tih hi kan thlir ho dawn a. Heng tiang hian kan khawtlang nun te, kan kohhran nun te engtin nge a nghawng a, engtin nge a khawih pawi dan tih hi zir ho tur a ni. Pakhatna, mimal nun dah pawimawhna awmzia. Mimal nun dah pawimawhna kan tih chu eng nge ni? Kan tih chuan mimal nun dan pawimawhna chu individualism an tih hi a ni a. Mimal hlutna te, duh dan te, thil tum te, thlir dan te, thiamna leh theihna kan neih te hi huho leh vantlang nunin a hliah khuhin a vur pil mai tur a ni lo va, mimal chu eng dang zawng ai pawha dah chungnung tur a nih zia uarna a ni. He ngaihdan hi kum zabi sawmpakuana lai vel atang khan an lo a lo lar tan a. Mite thinlungah hmun a chang thuk hle a ni. Mimal nun dah pawimawh te nun dana thil langsar thenkhat te chu heng te hi ni. Pakhatna, mimal dikna chanvo hi khawsak honaah an dah lian ber a, hmun laili ber an chantir a ni. Pahnihna, mahni duhdan ang taka thil tih hi an ngaih pawimawh leh an ngaihhlut em em a ni. An awm dan tur chu mahni ngeiin rel fela midang inrawlh tir ve an duh lo a ni. Palina, midang nei ve loh theihna bik an neih leh anmahnia danglamna bik awm te an ngaihlu hle a ni. Mimal nun dah pawimawhna hian mimal zalenna leh inthup-tlanna kan tih zawng zawng te pawh hi a rawn hrinchhuah a ni a. Hei hian kawng tam takah vantlang in enkawl mekna leh a huhoa nunhona a kalh thin avangin vantlang nun a sawi nghing a, kohhran thuneihna a su nasa hle a ni. Mimal nun, individualism, kan tih chu enge kan tih chuan midangte mamawh lohna, midangte ngaih pawimawh lohna, midangte thil neih ngaih ngaihhlut sak lohna mahni kan fel ber, kan tha ber a ni. Keimah hi ka pawimawh ber a, he khawvelah hian keimah aia chungnung leh tha leh pawimawh hi an awm lo a ni tih hi individualism ina a zir a ni a. Nangmah i sa himna leh nangmah i hlawhtlinna tur kha ngaihtuah hmasa ber la, midangte chu an pawimawh vak lo a ni. Nangmah i hlawk chuan a tawk a ni tih hi individualism ina a zirtirna chu a ni. Pahnihna, mimal nun dah pawimawhna in kan nun a nghawng dan. Kan hnam hi thil ti ho dial dial a, a thlum a al ei za thin kan ni a, sem sem dam dam, ei bil thi thi ti a kan thil neih pawh chang za dial dial thin hnam kan ni. Pi leh pu te chen awm a Pi leh pute chena awm khawm duh mi, dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tia inkhuah khawm tlat thin kan ni a. Khawtlang inkaihhruaina dan hnuaiah milian leh mite kan khawsa za a, mitinin vantlang tana hnawksak nih an hlau a, mimal aiin vantlang kan dah pawimawh zawk thin a ni. Hei hi kan Mizo culture a ni a, kan Mizo culture ah chuan Zawlbuk te kan nei a, khawtlang nun hi mi hian an ngai pawimawh em em a, khawtlanga tel lo lang lo te, khawtlang tana buaina siamtu nih te hi an lo hlau em em thin a, chungtiang chuan khawtlangah mi tangkai, mi tlawmngai, mi taima nih tumin anmahni thil tul zawng zawng pawh tlansanin an lo kal thin a, nimahsela tuna inzirtirna individualism hi chuan. Ah, khang tiang thil lam zawng zawng kha hnuchhawn a mahni indah pawimawh a mahni tan chauh inngaihtuah turin thil a lo zirtir nasa em em a ni. Nimahsela kan hun hi a lo danglam chak em em a, vantlang rorelna zah lo leh ngaisang lo, vantlang tuhnial pawisa lo kan pung tual tual niin a lang. Vantlangin kan inṭawn chi thil kan neih ho te hi mimal thil nena khaihkhinin a ṭha lo hle hlawm tawh a ni. Vantlang tun hma chuan nung hona tur thil ṭha tak tak a awm a, chung tiang zawng zawng chu kan hlam zui tawh a, mahni in lam tihphui sui te, tih ropui te lamah kan ṭang vek tawh a ni. A vai ni chhiar vek lo mai ang, hei hi chu Mizoram nena inmil deuh thil te a nih avangin kan chhiar kan dawn a nia. Khawtin leh vengtin deuh thawhah hian vantlang puipunna a lang ngai tawh lo. Mahnia tawm tlat an awm deuh vek a, Pathian be tura biakinn darin a koh haw theih tawh loh khawp a, huho thlarau lam nun ngaihthah kan pung tial tial a ni. Tun hma deuha khawtlang ti hmingchhia nia kan hriatte chunga vantlangin kut a thlak mai ang khan Mimal dikna kan chawisan tak avangin kan tim hle tawh a ni. Mahni mimal duh dan leh mimal thatna tur chauh ngaihtuah a khawsa an pung zel dawn niin a rinawm, ti a. He individualism hian Khawtlang nun, kan Mizo tlawmngaihna te kan culture tam tak a nghawng a ni tih hi chiang takin a hriat theih a tunlaiah. Heng thil avang hian kan khawtlang hi a tla chhe em em a, community spirit hi a thi tial tial niin a lang. Community spirit hi a pawimawh khawp mai a, community spirit a thihna kohhran hi a nung chhuak ngai lo a ni, an ti a ni. A huhoa thil tih chakna, a huhoa nun ho duhna, pakhat leh pakhat inmamawh tawnna nun. He community spirit hi keimahni theuhah hian a thih chuan Kohhran meuh pawh hi eng ang khawpin tan lak tum mah ila Kohhran hi a nung chhuak thei miah lo a ni an ti. Thlarau Thianghlim thil tih theihna Pathian kaihhruaina dawng tho mah sela Community anga awmkhawm duhna thinlung a thih phawt chuan tumah an awmkhawm ngai lo a ni ti a ni. Pathumna i kai ang u. Mimal nun dah pawimawhna leh Kohhran hmabak. Mimal nun dah pawimawhna hi sap ho nun a ni tih kan hria a. Keini erawh chu nung ho dial dial thin kan ni. Chu nun hona chuan Kohhran a ti thang duang a, a ti chak a, thuneihna a pe bawk a. Nung ho thin kan nih avangin Kristianna hi kan hnam nun nen a inrem em em a ni. Kohhranah chuan mimal langsar bik an awm thei lo va, mi chak leh fing tak pawh an thu hral thei bik chuang lo a. Mimal langsar bik an lo awm a nih pawhin mahni tang hma hai thiam leh hmasial thiam avanga langsar ni lovin vantlang tana an thawhhlawk leh an tangkai avanga langsar an ni deuh zel a ni. Pathianin keimahni theuha danglamna leh theihna bik a dah te hi vantlang nun pawn lama kan tal chhuahna tur ramin pek a ni lo va. Tilai thu hi khawngaih takin lo ngaithla chiang teu aw. Pathianin keimahni theuha danglamna leh theihna bik a dah te hi Vantlang nun atanga inlak hranna tura min pek a ni lo va. Kan nun hona ti hausa a ti famkim tura talent min pek te a ni zawk a ni, a ti. Hei hi Chiang takin i ngaihtuah ang u, a pawimawh em em a ni. Lalpa Isua thu ah chu laimu ah chuan Pathian ram ngei pawh kha vantlang nun tha, Pathian rorelna leh Thuneih berna hnuaia mite an len za dial dialna tur a ni. Ringtu hmasa te pawh khan Thlarau Thianghlim hruaina in vantlang nun duhawm tak an vawng nung a. Rilru hmun khat, ngaihtuahna hmun khatin an awm khawm a, an thil neih te inṭawmin an khawsa za a ni. Chu huho nun kal zel chu Kohhran ho hian kan chang a, kan chhunzawm zel a pawimawh a ni. Mimal indah pawimawhna boruak hian min nekna deuh deuhin a rinawm a. Hei hi a sawi tum chu nakinah hei hian nakinah nasa takin min la man anga hei hian kan nun hi inla hrang turin min siam dawn a ni ti. Kohhran hoten huho nun tung ding zel tura kan beih a pawimawh a, community spirit kan neih zel theihna turin tan kan lak a kan thawh zel a pawimawh hle a ni a ti a ni. Chungtiang bawkin vantlang huho nun kara mimal harsatna tawk te erawh chu a bik taka kan dawm thiam a pawimawh hle thung a ni. Hetiang hrethiam lo deuh te hi chu lo awm ve ngai a ni a, hengtiang anga tan lakna chang hre lo te leh tlawm ngai thei lo te, kan dinhmunna a zir loh avanga pen chhuak thei lo te kan awm a. Chungte chu an duh loh avang ni lovin an dinhmunin a zir loh avangin an lo tel thei lo thin a. Chungte chu kan zirtir a, kan dawm a, kan hruai luh hram hram hi a pawimawh em em a ni. Ti. Kohhran nunnaah hian mahni lawmna mai zawn tur a ni lo va, mahni lungawina leh nuam tih zawng ngawt um tur a ni hek lo. Paula'n mahni ta ta mai en lovin midang ta pawh en theuh zawk rawh u tia a sawi hi kan zawm a pawimawh hle a ni, a ti a. Tiang khanin thusi hawnna angin a rawn ziak ta a, hei hi a pawimawh hle mai. Kohhran nung tak leh nuam tak Kan lo nih theihna tur chuan keimahni ah hian community spirit hi a nun ve hi a ngai bawk a ni tih hi vawinia hian a tharin i hrechiang leng u. Individualism hi America ram atangin rawn chhuak a ni a, keini a bik takin Calgary Chin Evangelical Fellowship te khawsakna hmun hi North America a ni a, chu nun chawisanna hmun chu a ni a, chu nun chuan mi tam tak chu min man tawh a, min nei tawh a ni. Hei hian kan khawtlang nun, Mizote tlawmngaihna, awmkhawm dial dial thin, engkim a thlum a al ei za ho thin kan nihna zawng zawng kha a thiat mek a ni. Chung chu tun nun tuma ṭan kan lak loh chuanin nakinah chuan rei lo te ah he culture, he community hi ṭhiah balin a awm thuai ang tih hi a chiang em em a. Chungtiang ang bawkin community chauh ni loah kohhranah pawh hian he nun ho duhna, ṭul tihna thinlung leh thlarau hi kan mamawh em em a ni. Chu chuan Kohhran a ti nung a, pakhat leh pakhat inhmangaihna te a siam nasa hle a ni. Zawhna han siam ka duh a, rawng i bawl hmain i in lam engtin an ti kha, i inchhung ngaihtuah fel hmasa phawt rawh tih kha in hre ngai em? A hre ngai tawh zawng ban phar teh ang u. Umm. Rawngbawla i chhuah hmain Kohhrana rawngbawlna a i tel hmain i inchhung lampang, nangma in lampang kha ti fel hmasa phawt rawh, ngaihtuah hmasa phawt na chumi hnuah chiah rawngbâwl rawh tih hi kan inzirtirna lar tak a nia, hria pawh in lo awm rual mai a. He thu hi A pawimawh em em mai a, kan tih ngei ngei tur a ni a. Nimahsela, kan hriat sual palh a hlauhawm em em a ni. Tih hi Vania ka sawi duh a. Chiang taka kan ngaihtuah a tul em em a ni. A chhan chu miin kha thu kha a lak chuan aw, Ani chuanin Kohhran lampang reng reng, community lampang reng reng hi chu thlahthlam hmak a, kan inchhungah hian engkim tihfel phawt a ngai a nih hi tiin mahni chhungkua chauh inngaihtuah duhna thinlung. A lo chhuak thin a. Kohhrana kan tih ve theih huna va tel duhna thinlung te, community-a va tel ve duhna thinlung te hi a reh hmak mai a. Thenkhat phei chuan kha thu kha an la vung lutuk a, Kohhrana rawngbawltu EC emaw, Pastor emaw, Sunday School zirtirtu ka nih chuan Community-ah tel a mawi lo, tel tur kan ni lo tiang ang thlengin rilru an neih phah a. Hei hian nghawng tha lo tak a nei ve thei a ni tih hi he thu kan lak dan atang hianin a hmuh theih a ni. Kohhran community leh chhungkua hi inzar zawm vek kan ni a, pakhat mah hi hnutchhiah theih a ni lo tih hi Vawnia hian a tharin i hre leng u. Kohhran siamtu chu tunge ni? Chhungkua a ni a, miin Pathian an lo rin a, An chhungkua a baptisma an chan a, chutiang chuan khangtiang khan chhungkua an rawn pung tial tial a, Kohhranah an luang khawm a, Kohhran an lo din thei a. Nimahsela, kha chhungkaw tin kha Kristian chhungkaw tha te an lo nih theihna tur chuan chhungkaw nun za ho theihna tur te zirtir theitu chu Kohhran a ni leh tlat a ni. Kohhran leh chhungkua hi then hran hlei theih loh. Ar pui nge hmasa ar tui tih ang chi deuh hianin a awm a. A pahnih hian a inchawm tawn a, a in hrual belh bawm a, a kal dun reng loh chuanin Pakhat mah hi a zik tluak thei miah lo a ni. Kohhran tel lovin Kristian chhungkua hi han din tum chhin ngat mah teh. I hlawhtlin tum ang hian i hlawhtling thuai lo mai thei a ni. Nupa min siamtu chu tunge? Kohhrana min kut suihtute an ni. Pathian chhungkua a min la lut a baptisma min chantirtute chu tu nge ni? Kohhran a ni. Chuan chungtiang kohhran chhungkaw tinte luangkhawm tirtu chu chhungkua an ni leh bawk si a. A pahnih hian intlansan theih miah lo in inthen thei miah lo an ni a. Ka inchhungkua hi ka inngaihtuah fel hmasa anga ka chhungte, ka nupuite, ka fanaute zawng zawng hi kan tipiang thar vek teh ang tiin khaw pawnah khianin fal takin va awm chhin mah rawh. Kohhrana lawi thin te chhungkua nen hianin in inthau viau ang. Chuvangin kan chhungkua hian Kohhran hi kan thlah thlam tur a ni lo va, Kohhrana tel hi kan tih mak mawh a ni, kan chhungkaw nun chhuah theihna tur a ni. Chutiang ang chiah chuan Kohhran a lo nuna a lo dam theihna tur chuan chhungkaw tinte phur taka an tel khawm kha a pawimawh bawk a. Chutiang ang chiah chuan community pawh hi Tumah inah kan thlahthlam theih loh thil a ni. Kohhran leh chhungkua a kan zir thei loh thil tam tak community chhung atanga zir tur a awm a ni. Nunza ho theihna te hi Kohhran leh chhungkua ai mah hian community hian min lo zirtir tam zawk a. Vawikhat chu Pastor Tim Nelson-a khan ti hian thu min zawt a, I fate engtin nge school i kai tir a? min ti a. Amah kha Winnipeg pastor a ni a, an zin laiin a rei tawh a. Pawnah school ka kal tir ang ka ti a. Nia kei chu ka fate hi home school vekin lehkha ka zir tir a, a chhan chu home school hi a lar em em mai a, Kristian tam takin an nei thin a, a ti. A thatna tam tak a awm a, a that lohna tam tak a awm ve bawk a. Chu chu enge tih chuanin tunlaiah hian sualna a pung nasa em em mai a, thil tha lo, naupang hriat tur tha lo tam tak a awm a. Chungte chu sikul pawna an va chhuah a thian an va kawmna atang hianin an rawn zir haw nge nge thin a, an lo hre nge nge thin a, khang tiang ang kha in lamah nun an tum ve thin a. Chuvang chuan Kristian nu leh pa tam tak hian sikul kai tir lovin in chhungah anmahni in an nu leh pa ten nilengin an thutpui a, lehkha an zirtir thin a ni. Chung tih ang chuan ka fate ka zirtir a pui chu. Nimahsela, a lo tha ber chuang lo. A chhan chu community a an thil zir tur zawng zawng hi an zir thei miah lo a ti. Mite nen intawk sela, mite han chibai a, Small talk maw han inbiak a, mi kawp dan hi an thiam lo. Mi rawn leng se an hlau a, an bir a, chutiang chuanin community ah hian tel turin an tlak loh phah thin a. Nimahsela sualna chu midangte ang chuanin an ti lo nachungin nimahsela Community a nun za ho na dan hi an thiam tawh lo a ni, a ti a. Chutiang chuanin heng thil hi keini Mizo te tan phei chuan thil pawimawh tak mai a ni a. Khawtlangah tlawmngaihna nun te kan zir thin a. Chutiang chuan pakhat leh pakhat intanpuina te kan zir thin a. Mithi inah chhiatni thatniah chutiang chuan awmdan mawi te Kan zir thin a, mi intanpui dan te kan zir thin a ni. Chutiang chuan kan fate hi mi thihna te kan hruai a, thil dik tak an lo hmuh a, an lo hriat ve thin te hi a pawimawh em em a ni. Chutiang avang chuanin community te, chhungkua te, kohhran te hi a nungza ho tur a ni a. Chu mi nunza ho duhna spirit A thih rual chuan kan chhungkua pawh hian kan thang emaw, hma kan sawn emaw kan tih lai hian thlarau lamah automatic in, rilru lamah automatic in kan lo tla hniam a. Chu chuan spirit a thihna kohhran chu a nung khawchhuak ngai lova, an inthen ngei ngei thin a ni. A dik tak chuan kan kohhran engvang nge kan inthen kan inthen, kan inthlan thin kan tih chuan nun ho tuna community spirit kha a awm tawh lo vang a ni. Pathian thu ah chuan kan inhmangaih lutuk, kan inhre lutuk, kan thusawi pawh a dang lo, a inang reng. Pakhat leh pakhat inngainatna, inhmangaihna, a community spirit tak kha a awm tawh loh vang a ni. Pathian thu ah chuan inhnial tur inhuatna pakhat mah kan nei lo. A hnam zawng pawn inhuatna kan nei chuang lo a. A thi a chu enge community spirit a kha ni chu. Chutiang chu vawinia hian kan vawn nun a pawimawh hle a, chu chu keimahni zingah pawh hian chungtiang chu a reh tial tial chuan kan hma bak tur chu inthen darh a ni mai. Chutiang ang chiah chuan community MCC te pawh kan nei a. Heng te pawh hi vawn nun a tul a ni. A chhan chu tuna kan boruak tawn hian Covid avang hian he community spirit mamawh tawh lohna rilru hi zawi zawiin min siam a ni tih hi a chiang em em a. Thil tih ho harsa a ni, kalkhawm thiang lova a ni ngei mai. Hetia inthlahdah taka chungtiang ang chhuan lama hmang chunga kan tih zel chuan zawi zawiin he community spirit pawh hi a thi zel dawn a ni. Chungtiang avang chuan hnam tam tak insuikhawm an tla chhe tawh a ni. Chu mi vawng nung tur chuan vawinia mimal tinte chhungkaw tin theuh hi kan pawimawh a ni. Kan chhungkua, kan kohhran, kan community a nun damna hi kan zavaia kan that tlanna tur a ni a, kan nun ho theihna awm chhun a ni. Chuvangin he thil pathum hi vawinia in ngai pawimawh ang u. Mimal indah pawimawhna te, mimal inchawisan tumna te hi kan Rinna leh kan kohhran hmelhma lian tak a ni tih hi a tharin i hre lem u tih kha kan zirlaiin a min zirtir tum chu a ni. Awle Lalpan mal min sawmsak rawh se. Chutichuan sawihona kha kan hawng nghal ang a. He individualism hian keimahni nun emaw, kan khawtlang nun emaw, kohhran nun emaw a tihchhiatna te sawi duh nei te tan hun kan hawng e.